thir tu te chi bai le tun tuma hianin pusi zo than sanga kumsa ni le som pakua MES exama PWD PNE le PHE department exam te a tlin vek kabula hian a thuwa zaina hianin kan kom don ani ama saberin income nun than pe ka wangin alome ke po alome engtinge puzo thana tin ka ko mai don chen puzo tham ti khan mai puzo thana tin kan ko anga hei zaina hianin ani atang hianin zirlaite competitive aspirants le na zong te anyang chu khang zong te khan mun takin kan lo enanga hei ani atang hianin thlokna lo char kan tum don ani hei question te tama kan in zot hal char mai don ani le masain puzo than introduction te minan pela pian le murna te ming nu le pa le u le naw te anianga an ha tho khateng chi kha toifel de mian shub te che coming to sizo than sanga ania chuan kapa hi sizai ming thanga ania kanu hi ke silal moni ania chuan unaw pati kanaya chuan kan unaw hi upa bera kanau chi hi sizoram sanga ania ani hi MTech computer science and engineering ania chuan tuna hian PhD ti meka chuan government of India hnuai nilita hian scientist senior grade kan ti khan omeka tuna hian chuan kan no pangber hi laurin sangi ania ani hi MSc physics ani thunga chu kan unaw din hun chu ania chuan ke ni hi kan pianna le ka kan seile na chu sai tual ania chuanin sai tuala kan pianga kan seiliana kumsang ni le pakwa khan ai zola mai chon kan pem tha chawani ani tak chu lo mome ani le school local to na class 1 atanga class 12 thlengkha minan thilla chumin huwa class 12 atang khan BTech le MTech izir na khat mi chungchang kha toy dewin ami shil le ta che chu ka soi to wang khan sai tuala kan nia sai tuala pianga seilian kan nia school po hi sai tuala ma heng kan kal ti chuanin primary school hi government primary school sai tuala kala chuan middle school hi special english boarding school kan ti ta chuan ka kala ti chuan William Buta heng ka kal bokani ti chuan high school hi government higher secondary school sai tuala ka zowa ti chuanin higher secondary hi government republic higher secondary school ai zola ka zo le chuanin chumi hnuwa chuan Jorhat engineering college a kwan engineering mechanical kha kalata chon ka zira chu ka zir chaudan chu ni chonin khamia khan MTech itinghal ta MTech kha ka tilo mo BTech chu zia chuan mo khatia engineering kan zir lai khan 8 semester ani 8 semester kan ni khan pool campus recruitment he an nei don an tia ta chuan college rang te min ko ta kan college satang Jorhat engineering college satang khan kan kalboka representative tu te candidate ani chu chuan kal le dang ka chu Assam engineering college an ni ta NIT Silchar an kalboka chuan IIT Guwahati an kala chung ho chu exam kan pe Oil India pool campus recruitment atan khan chuan post nga omata khan vanei thak deuh main katling ve ne ta chuan ti chuan engineering kan hanzir zo chia kha ka mutbu te kan da chawa ti maya toy zongin ti chuan Oil India zom tu chuan Duliajan Assama khuan ka chu thlata ti chuan khami ka zuk zom khan azuk zom ringot bo hi buai thak ang reng khop mai ari nai chuan nakina clear tu te pon an hlok puina ani theinan te medical hi hau tak em ani Oil India kan lu don khan medical test medical test kha thakhat deuh tho kha kan neya min test chikim khop mai khami khan ti chuan medical fitness kan han nei chia khan medical fitness kan han nei chia khan executive trainee angin kan lut ta ni Oil India chuan
để chuan executive training han kum khat training how tak zet me hi kan nei a chuan quarterly presentation hi nei char angai boka oil india chung hen department che sang awma chuan chung ho zong chu tlo ki ma zir kim vek angai ni ti chuan in chumi hnuwa chuan executive tiang khan kan lut le me executive engineer kan ni me ni chu chuan engen yang engineer tiang pokhana soi thei ta ti chuan in khami kan han lu hnu kham promotion exam kha kumli hnuwa khan angai ta kumli kumli ve khan ni ti chuan in promotion exam kha kan han exam chho ve le pathian za ka tling chowa ta chuanin chu promotion exam kan ne ya chuanin exam pa ngai kan nei le presentation te viva ang kha kan nei le ve kan ne ti chuanin chu me hnuwa chuam wa nei thau deuh men ka tling ve le ta po chuam senior grade a han hlan kai kan ni chho le ta ni chu oil india ka career te nia dakila min zo be du nei chuan le lo me sei tu dom ani tak chu ani le puzo than khalaya khan i le khai lo zir to na khanin athiam thei chi nge ni a nge athiam thei lo zir tai ma deuh ang chi ni school kalna a hnoi lam pang aniang chu b tech khami ahmalam a enge i performance khami kha man ril them nia he kan soi china thiam thei vut ang hi chuan kain soi lowa amai ro chu he kanu le pa te anni kai soina hnuaya hian lekha hi kan zirna sathung ani thei to pin kan be ve thinin ka sia kan unau hian ti chuanin primary te middle kan han kal chho teng te po kha high school te khateng te po khan ni chho zela amoi to ti me ang pakhat na tanga pathum na ti vel te chu kan hau chho ve thina kan unau hian ti khan chung te chu kan kal dan te chu nia chuan engineering te kan han ti le khan engineering hi pathian zara first class a khan ka chu ve le a thiam thei pol ang chu i ashal thei chu ini thiam thei pol ang chu kan ni ka tingam lowa chan chu kan zirna sa ni lekha rim shima hi ti chuan han ti that lo teng tum te chu tam ve mai ama chu zirna sa in ka sia kan nu le pa te zara hian mo ka pi le pu te min tui pui vek ani le ka zira hian ole alom ome ani le khalaya khanin subject tuina bi kriau te kan soyang khanin school class niam lampang akhanin hanti zel taila b tech lampang le anwai lampang kha tlem han then taila b tech izirma khan eng subject nge tuina khami akhan nge ni chak te ilo nei thinem mes te khai lo dream thinem khalai akhan khalai te zona kamin chang thengem career guidance hi khati hun lai khachuan kan nei thatok lo hle in ka sia internet chu tiang han hu zung tur kan hun lai kha chuna om lo ve ni ti chuam ke ma ni hian kan in hai ko ve ni te po hian ka se thina ti chuan in hemi engen yang career guidance tha ka kan nei lo a mero chu kan hriat thiam ve thina chu science te kan la chawanga mathematics te kan la chawanga ti chuan in engineer amo doctor khoi mo zo ki kan kalang ti kha kan ru kha ani ve me ti chuan in ti khan kan zir chho zela ti chuam heti kan zir chho khan physics lampang te mathematics lampang zo kha ka tuina zo lo ni in ka sia ke ma po kan nu kan ngai to le khan ti chuan in class 12 wa po chuan mathematics chu kan han la pa ngai zok ta biology lampang ain ti chuan biology kha chu kan drop ta ni chu medical lampang kha chu kan ru khan kan da ta lawa chu wang chuan a tui zong han tia kha chuan engineering lampang le hemi practical physics application of physics hi kan tui deu zok ni chuan a lang ta ani maths le physics lampang khai thiam thei deu tui deu tin ani mo ani chuan in engineering engineering kha ke mani hunan tila ke ni po kan lo tita khami huna khan entrance exam kham thina ni mizoram quota te kha om thina ke ni po mizoram quota te khan engmozat kha kan hun lai khan kan kalvea khata khan in hun lai khan entrance ka tiang test kha omem
higher technical khana kum da kamo chuan kami entrance kha kan pe a chuan chumi tenge niang kan performance a zero chuan tikan kan thlang chho ve mai khata khan a rank kha in za nge ni a renga hian ka hriat chu voin tlai pokhan ka ngai tua exact lai a exact renga kha ka chiang theilo ma ro chu kanaute midang ho teng te pokhan ro kan somni atanga somni pangana vel bol khani ta in kan ria tlemin hun te local vele dewa chuanin khami hun lai pokhan hi kan han sei de hlek duwa pailam khami a merit lisa tang pokhan hemi Mizoram a kan mel thiat engineering branch ho hi chu kan la chang kim vek ani ti chuanin kanau hi kan han soyanga kanau nen hian kan classmate chawani chuan ani hi computer engineer ni tum bur hi ani a ti chuanin chung kwa lama te chutiangin hei ani te kan lo ni lowa har san tam tak te po hi kan tok ve thina ta chuanin college mun khata kal te ka kan ngai ani te chuan tikhan kan han thlanga ke mani pahni zir kop theina tura kha enge niang o kha kan ti a ti chuanin kapa hi information and public relation a thokani a ani hi chutianga le kha thiam sang chu ni lo ma se INPR a thokna na chu chanchin bu te all india radio ti te news hi up mai ngai lowa mi ti te article te hi achiar pe ya ta chuanin Mizoram oil le gas chungchang hemi exploration vel te po hi lan nei ti lan nei tu ti vel te kha asoi ve china ni po khan chu wang chuanin kha kan han target chowa align travel ni tur akan han ngai ania chon mechanical engineering kha ka thlang ta ti chuam ke mani unau lekha kan lo zir thei boka chon chung kwa atangin tle men finance apo har san te kan han to tlem pha deu hlek boka chu wang chuan mechanical engineering hi ka la a chuan kan han lak tak che khan ka lo tui hle ni ti po ka sia chuan khami oil and gas exploration kha ka target chho deu ani wang khan ka training na nei na reng po kha oil and gas lampang kha ni ta ne ti chuan ONGC a te ka training a Numalagar refinery a te ka training ani ti kan chu B tech izir line ka zir lai kan summer training a chang chuan nei holo te po kan nei ta summer training winter training ti te le finally a project kan nei na re kha oil and gas business ka ani chho ta vek ani ti chuanin khamia wang te po khanianga chu van nei thak de min china ka soi tawang khan engineering kan zo ma khan oil india kha anon kal ta hlo maya campus recruitment tool khan ta chon kan han lut chawa ti kan han tal chho ve ta nok nok kha ani a chu kan din hun chobel chu ni ani le college life khami institute te po ani anga khami ya khanin hostel angen om nge rent in inom hostel akanom nge mes te tuem mes chu tui jorhat tui thei ko jorhat asam ani atiro jorhat asam ani le khata khan course fee te hun lai khan atawem atlang pui zanin po khan kan han ngai tua monli kha zariat nitlatin kan ria amo chon admission angvel admission taka kha chu zat che kha kan soi thei long kha chu dole nakina teng te po documents te kala hai chu ka nga ela sil le thei tu la chengai la tin a relevant vak to lawanga khamia a hun lai mi ang kha chu tu nai chuan eng tip kumange izir chu kha sang ni pakwa ka zo chu ani tlemin gap om de ton gap om to ani in hun lai khanin 8 semester chu om thawanga 8 semester thlengani anga 8 semester khata khanin first class ai pass ta tero degree nge percentage engza vel nge I mu khalaya khan 8 semester kan zo khan 67% ane kaka 5th sem atangin degree kan siar ve third sem atangin second year atangin ani takchu chuan diploma hian second year atangin minon zomin ka ria ani takchu ani le kami MES lampang kha tlemin han chhoutai la college life khat kan soi thui deuh to main ka ria zaina kan in komchan berpo MES wanga kan kong hi kan ni deuh chuang chuan kami a subject te enge GK le khatiang a syllabus lampang tle
enge exam dan kalphung kha zana hianin kan focus ber turania chuwang chuan kha hunan petam deuh taila ani lai puzo than khata han Mizoram po na hianin coaching ikalem nge Mizoram chunga te pon yanga MES be tur hian coaching te kalem ka kallo kallo mo ani chuanin engtinge MES in buat sai chodan BE Tech te khayan zawa tikhan i bei chho ngal nge BE Tech izir lai khan MES ka zo chuan ka tiang tin ilo in prepare lo khalai vel kha so nisina ka soyang bok ka ni Oil India kan han lut kha kan nget so riu me ne ti chuan kan thok rei man bok ta chuan helam pang po hi chu tiagin ri ru kha ka pelutuk lawa tira chuan amai ro chu khatia na han tho ang no tho ta ka chuan le helama exam te an lo om thina chuan exam pek du na ri ru teng te po kha aron thar chho ve le ta a ti chuanin kumengza vel nge ni khami hun chho vel kha Oil India ka tho chung mo Oil India kumruk le chan ve ka thok chuanin MES khatiang ai ru han pek kha kumengza 2012 khani 2012 fain chu Mizoram lampang kha soile soinu rilu han lo om vak to lo zo ka khulama khan hun kha kan han pe a amai ro chu tik ama sain khami ka karon soi ma khan kan enge ne kan working hours tung chang min riat pui lo la ka do chan chu Oil India kham zingdar sari office a kan chana chuan tlai dar thum le chan ve hi bana nia amai ro chu kan bang tak tak ngai lo dali dar nga te kan bang thina zana te phone call te kal thina in rin ni half holiday ani a chuan keni phei chu Sunday apo kan kalani omze chuan kan kal tluan zak ta kan ho hi chuan kan lo chaw ve thina ta tak chuan karon soi kai le tu chu ai duang khan lekha hanin chiar don po kham a har ta ni chu a har em ta tin tai mak te lo hara khwa te lo lumbok nen ti kham in chiar kha hara ti chuanin MES hi voi thum kalo pe ve to a voi thum kalo trai ve to ni ta tak chuanin chu voi thum kalo trai to a chuanin kazir ngai lo wa heda kar khat chol kala kar khat chung ka beivaka se katling zo lo ani chuan chu tat lang chiang ta em chu engtin nge yang in buat sai dana strategy hi engtin nge kan in buat sayang englam hoi zong hian in nge kan in buat sayang ti kha poimo chota chu he in buat sai dan ka hriat na chan po hi helama karon chho nu Mizorama chu bansan nge ka chol iron lak vel chung khan ai ni lo kha kan soi thui lo nge kum sang ni le pakua engineering chu kan chuak ta a sang ni le pakua a vek Oil India chon ka som ta ni chon ka thok char chara kum sang ni le som panga kum top lama chuan ka lo chuak ta a chuan sang ni le som paru a khan sang ni le som paru ka khan enge MCS hi kan try chho te ang katia chuan coaching po hi MCS base khan ka kalta ni chuan kan han kal chawa tin khami kum khan MCS prelims kha chu om ve a ma se kan la sir tir lutuka ka exam ke po kha katling lo ani chuna po chuan san hi som paru khan chuan ama chu coaching te ka kala chu Vajiram mo chess IS Academy a te kwang ka kala ti chuan career point a te ka kala ni chuan khata tang chi kham zirti tu competitive exam a mi thiam tak tak te an zirdan an han minon ser ta thina ni chu ka hlok pui em na le tu na ka hlotin na po hi ani pakhatin ka sia coaching kal kham ka coaching kala kha tin general studies te khatiang zong kha kan han zir chiang chole bok nen kan khang general studies kan han zir te English kan han zir teng te khan MES ke exam na GS a khan min pui na sa MMA English a teng te po khan min pui na sa ti chuanin le khazir dan an han soya kha an soidan ang base khan engen yang ke po ka in herrem chota ni ta chuan chu chi chu tuna
ka lo rin na pakhat po hin in ka sia engkima pathian ani rualin khang kha engya niang khatianga an experience min han serte zirdan tur min han shil kan han apply khan hedin mun hi kading chho the ni te po hian keng ria chu wang chuan kha coaching ka kal kha ka ti fu hle in ka ria ni khami MCS khai try ta khami MCS I try khami kum sa ni le som paruk vel khan MES khai ti thowem sang hi le som paru ka om lowa sang hi som panga omamo sang hi le som panga khan ka lo chho che khan ka eng lowa chu kar ka soi to chu ama ka soi ang khan kar khat vel ba ka hun ka pengai lo ta chu MES ka tlak le na khan ta ne chon MES voi thum kha MES su voi thum I try ya no MCS voi thum ka try chuan sang hi le som paru tang khan ti khan ka zirdan zong kha enge niang ka ti dang lam chho ta tin ril ru le ti tak zetin hun khating lam pang khan enge niang ngai tu na ka seng chho ta ti chuanin sang hi le som le pasaria khan science and technology a hen consulting ka lut ta chuan khati lai teng te po khan office hun ola te zana te khan an strategy min shilang chi kha kan han apply chho zela chuan sang hi le som pariata khan MPSC a tho hian maimar tuna ZMC ni ta son kalut pheile a chuan chumi nuwa chuan heti hian result karon chuak chho le kha ani a ani le puzo than ka kan pot chat lokanga I tuna I tho AE ti lawa hianin eng exam atengei lo tlin to ti le nadang te enge lo tho to ni chin khani ron soi nual to a adang po soi turi nei mai theya engza nge khatiang khai lo tho to ti kha nia na hi ti hian ka thok lor ve ta khop maya chu oil india chuan ka thok kum ruk ai tamma ka thok ani chuan science and technology a hian science and technology mystic kan ti a hian ka thok ta chuan chumi nuwa chuan ZMC maimar somia son kan thok le a kan boi thin khop maya maimara pe ka chuan din tir ani a chuan chumi nuwa chuan SDO PWD mechanical division lungle ta khan ka han chho le a chu contract angin ai anget MES ani to ta chuan chumin nuwa chuan MES tho power and electricity department nuaya hian PNE a hian bill khothira kwan SDOTC in kom le a chuan tuna hian PHE SDO assistant engineer control room tui ko tha san ta chanin postmec ani aro thok mai ani chuan puzo than khata khanin hei Facebook le WhatsApp lama te mi pui zona te kanan la polang te kan siama khata khan zona tamber chu ngatinge PNE te ai inziak klinga chuan PWD te inziak klinga PHE te nia PHE khera chus na chan kha enge antia ka khaing tinge chan don nia zona om tak po ni reng ani katia ni china khan ka soi to karon atira training kan ina te po oil related ani kati to oil india teng te po ke experience te ka ro soi to ta chuan ta khan hemi oil india teng te po khan antinan hey pipe drilling te chuan hemi pipeline te fluid transfer chungchang te le material handling chungchang te khatiang kha kan lo experience ve neu to a chu wang chuanin le fluid mechanics le hydraulic machines hi katuina subject ani boka chu wang chuan PHE hi tuna nature of work zong han ngai tu hian Mizoram tan hian kalo experience to te le hemi ka thiamna te hi ka man tangkai theizok kain be se wangin ti khan PHE kha ka thang ania tin entianan asan na ti tiang khoi nge promotion ma sang engtin nge niang ti po kha kan thir lo thei lo wa amai ro chu tuna alam dana kha chuan le kan han soi khom dana kha chuan powara kha chuan po kha kan kai ma jok tu ni te po kha na langa amai ro chu ka low experience to te le khatiang vel zong awang te kha Mizoram tan yan thazo ka le
trang kai zo ka ke ma hi ka in man theina tur ni tla ka sia ta wang khan PhD hi ka thang ani khata khani thiam na le experience te Mizoram ta na thatta kai man theina tura I riat wang khan PhD khai tlang ta tina ni mo ani chuanin khami exam bi ka khan an lu tai la apoi mo chho tul dona aril tul dona ani le sahni le pakua sahni le parukti chhovela sahni le pakua tero izo khami a syllabus le tuna exam syllabus MES in ang chi em ka thelawa chuta tuna hianin MES syllabus hi general English mark za ania chuanin general science ka mark za ania pet chuanin paper 1 paper 2 paper 3 ka kha omta ni chu khami bi ka khan in hun lai khan engtin nge a syllabus le mark distribution khai alain angem ka thelawa khalai khai du chuan I soizau theanga chuanin mark hu zat ang chi te po chumin huwa chuan le khaburi farte ka kan soyanga chumin ma chuan a syllabus te le mark ilo mu zat ang chi te kha toite men hril thengem a thei chen china nia sang ni le pakwa khan kan zowa chu ni chen khan kan soi tawa amai ro chu sang ni le som pani a khan exam chu ka pe chu bani chuanin chu ti lai a syllabus le tu na mi hi tlem chu na dang lam de mo chu ka tia ka chiang ta chi lo eng chi eng syllabus o ma ka ti ve de me ang din huna khan ka ding ve tho ne ka ti hun lai ka chuang amai ro chu hemi general studies a khan arithmetic lampang te kha ain pol chho no ene chu dang lam de udan ning ka sia tin he syllabus si sang ni le som le pathum an siam kha tho kha sang ni le som pathum an siam kha ani chawa chuan dang lam na hi chu a general studies a chuan templem chuan dang lam na chuan ka sia chuan sang ni le som pathum khami an siam atang kha chuan objective le eng lo kha eng descriptive khami conventional type kha anon tel le ta 50-50 mo mark za hi kan han divide ta za chuan kha dang lam le na ania ma se chu MCS ti angin kumtin exam tur om chuang lo vai khat kha ka exam ani ve maya chu thilom zia ani le chuanin amak zonga khan hei I min hriat angin power and electricity department atang khan PhD karon zom chawa ti khan bill khoti clear atang ten tian karon chawa karon chona pola rei lova ti chuan kai na vom buai ve a ti chuan chu mi ma po chuan lung le a te chu ka va oma chuan lung le tang khan karon phei che ka tu ka bir ko thlela ma te ka liam thlale ta ni chu wa chuan khatia ka tlin tak tho awang khan mak lak chua po kha ka tu me lem lo wa ka bil lem lo wa chu wang chuanin hei hi chu mamo te mo la hre tu ten omani chu RTI te pon kan langa zona min zo tu ten hne na teng te po arem chang ani chuan kan la in hriu tura nga yang hei chu exact khan ise chia talo tina ni mo ani le hriat theidan tura chuanin interview chungchang khan interview khan mark muzat te ise ta chuang lawanga tero interview ko ani chuanin a total merit list a khanin engza na nge MES result final a khan engza na nge yom PWD a khan ke mani ka dar bik kha mechanical bik ka dar kha post ni omta kha post ni kha chuan ke mani ka dar kha chuan pakhat na chu ka nia ti chuanin power and electricity a khan ke mani ka dar po khan sahni le som pakwa vek sahni som pakwa vek ke mani ka dar khan pahni post mechanical khan post ni mechanical ngoro hi chu eng lo zok mo le power and electricity kha chuan chu post li mi kha khatiang vel kha ni ta chuan ta chuanin amai ro chu civil ti lo zong kha chu kan combine vek ani ta kha in chu vek ta in chu vek khami kha chuan chu ni a chuan chu ta chuan civil
khami pahnian ombok ta chuan kan vain pasari kan nia ta kha chuan ka ti thalawa chuan atop bera khan kom phave changchanga tin MES kan exam a chuan har berin ka ria PNE kha a chan chu open competition ania civil ti lo zong ka chu ti khan civil ti lo zong ka chu mechanical te electrical mechanical ti zong khan post kha in chu post kan in chu top chu ba chuan har me ma katlin phak po kha lo ring lo ma se kha ka van nei le a ti chuan PHE a kha chuan a separate te khanan rom ti le a chuan ke mani kha post khata oma chuan he vanai thau de kan han lut ve le a post khat chi khan itlinang ma che itling tin ani nga tero pui khop mai ani chu ani le e tuna chuan a le khabu lampang iri farang chi kha e han zo tai lai thalai engineer MES ron ti tur hoin an ma mo em ania a le khabu hi chu neila tai mata ka kan ziri chuan in example kan tling thei suggestion le khabu tha hi kan ma mo thina ni an ron tia comment na lama voina po tun tuma po hen kan in zo chua thei te han ringila avai lo deuh pon kan isia thei chin te kha min han ser te kan be seya ani le khamia khanin general english general studies le technical paper 1 2 3 omta technical paper 1 2 3 kha chu nakina toblama in zo taila a general big general english le studies big ka khanin enge iman deuh le khabu general english a hian ti hian ka ron ziak chuak me all some me a til enge niang soisual te polo lo all china general english a hian general english competitive examination ti SC Gupta zia kha SC Gupta zia kha ka mangna sa a cham chu entinan preposition ang chi te kha tiang chi te kha entin engwangin nge kan man ti kha atopa explanation on pe vekani tense poni se engwanga mangne kan ni explanation chiang de na ron pe ni chuan chu lowa ka man tangkai le chu mizo pa zia kha pu Melvin vanal limpuya zia kha kamang tangkai khop meya khami le chu general studies competitive examination SC Gupta zia kha kan han man pola ti chuan in concept kala clear thei lo te chu YouTube lo ma te lecture te hi ka en thina chuan chu lowa chuan hemi synonyms le antonyms lampang ho hi chu general english arihan SP Baxi Asia khana tam khop me khatami kha ka refer thina chu ka le khabu man te chu ni tlang general english le general studies speak ani anga tero general english a chu tu na mi ka chu ani le general studies speak a khanin general studies hi general studies ka soi to ang khan van nei deuh na ka ne ya MCS a kalo MCS tan kalo in buat sai ve na salut tu ka ne chuan khata khan le khabu man turte min shil thina ka lei ve ka chuan thei to pon kan in zir ve thina coaching ani coaching ania chuan coaching material teng te po kan ne ya chuan internet ami ne te po ombok ta ti chuan in general studies kan ti te khemi general knowledge arihant hausia ma hi kamang tangka poka kamang tangka ber hialin karinga khamia kha an general knowledge anon siama kha arihana kha chuan khami general studies lian te an siama ti chuan khami paper 1 2 3 4 ang chi kha arihan tho po hian an siam le a chu po chu kan nei veka chuanin in chiar zaunan khan Indian polity hi M Lakshmi kana le khabu kha kan nei a kha kan mang thina chuan economics a hian Ramesh Singh kami le khabu zia kha kan mang thin boka history a hian Bipin Chandra ti te spectrum te po khamin suggest a kan lei ve veka MCS tan po khan MCS tan khan kan lo ti ta chu MES a khan ka kai lut ta ni chu tak chu ni MES general studies kha helai general studies syllabus aron pek ang le a khoi son hi analyze thain ka ria chu tak chu ania nakina la soi za ila chuan geography bi ka kha chuan hemi GC Leong ti te Majid Hussain ti te le wal atlas teng te pokha ka lei ve a chuan kan zir ve thina verbal le non verbal reasoning a kan RS Agarwal kha ka manga chuan hei coaching note te ka mang boka
ti khan min han suggest angin note te pok siam cho ve na sa a syllabus mil khan a mai ro chu khami kha MES atan hian ka mang tang kai chho ta zok ti na ani chu ani le puzo than khalai khanin general english e bi ka khan essay le precise writing le passage ti kha atlang puin chon grammar khani thina atlang pui han soi chonin khata khan essay e word limit kha zahi somnga emo 300 ti vel kha ani thina mark som ni pu e ani ya khata khanin e hei zirlai tam takte competitive bei tam takte hian anzo tam tak le an hriat du chu mark som ni pu khan e phek ang za vel nge emo word ang za vel nge word limit kha chu omta MES a kata kan phek ang za nge kan mananga chin e strong word chang chi te kha man omani khata kan essay tips enge mark mu tam theina tu tips kha enge anon ti thina ni kha amol mang mai ta ya english thiam tan chona mai ro chu mizo medium chok tan ka chon har ve de umai nia khalai kha enge nangma experience a ke po hi language en ka chak lo ke tiamo general english big he hey question te po kalaron keng veka hey kan exam he tuna power and electricity kan han soi tak MES 2019 kan han ti teng te poka 2018 kan exam dei kha nia chuanin chutiang che chuan PWD poka August 2018 ania PhD kha March 2019 ani adang pani chu 2018 kan exam kha ni ta ni chuan MES general English hi hardeu na hi ne ya achan chu ka han en chuan hemi kami essay karon lu ma khan adang kha han lu nok ka duwa hardeu na anei chu engtinge kan soyang heta no panlaya background English background vocabulary chaklo deu tam pe jon synonyms antonyms ka chiar tu ria tamlu tu gane in chiar zau bel ngai kha atam em athenina an lo hriat mei entinan one word substitution ang teng te pon yang chu athenina an hriat mei ma se heta zirna background ina alo zirlo awanga English lama chaklo tam takte kan oma chu ta chon ke pon harsa ka ti thin khop me a chan chu objective khana lo tlang puyane thiam chu thiam lo chu thiam lo ani pop me chu wa chon English apo khan mu thatia hara entinan synonyms te antonyms te chi atam me idiom and phrase ti idiom and phrase te khatia atam ma mai ro chu objective ang khana ron kal lova chu wang chuanin kanin buat sai na poi kan ti zau angai leng ka sia kan be na sat po ngai ani ti chuan essay ya hian kain buat sai ve dan chu newspaper hi wang lai ni te Aizol posting te poniang ti hian ka kan chiar thina tin national news teng te po ta chuan burning topic te tunlai issue te science and technology na akai hnoi te khatiang ang chia kha topic lo chuak thei tur om nia kan han hriat teng te lam te poka kan han in thur binga tin engber nge ron chuak tur kha hriat to lo amar chu khatiang lampang zonga kan knowledge le kha kan lo chiar tama kan knowledge kan lo ti tam hi chungai hrim chu wang chuan essay hi mark som hi puania ka zia dan tlang puya chuan a phek zong chuan hetia keu phok ti phek ne chuan phek thum phek li te chu ka ziak ve thina mai ro chu achang te chuna tling lo ve thowa entinan word limit kha nei word limit kha ani ve ani handwriting a zir te kha handwriting a zir kha nia ka handwriting hi liana chu wang chuan kan exam lai po khan ka lak bel nem thei thin sia ke phei chu chan amai ro chu he handwriting khan nge niang ka kan phek man tam lo kha chu lo hril thui ve mem bok ta ti chuanin hemi SAB ka hi chuanin la exam zel tur te tan chuan tun lai thil thleng hrim te science and technology na kai hoi ang chi te he enge bengwar chho char he a fin thlak ni in ka sia ani le khala khan arem changa kan zot le ngal mai chenga essay vela khan English in prepare na khan
magazine te newspaper te soitani le khami newspaper le magazine subscribe emo khami CRB khai ne ô em tiên nan cái này chuan hay vàng lại này thì cần subscribe ta Mizo magazine là hồ anh ta này national English thì cho online hiền cần share mày à online hiền thì chuan nên chu ba cả phật em chu WhatsApp group akhan in om em ka shelawa MPSC UPSC group ti khai om em ka shelawa zing tin me hian news he chi sang he anon da thina ne athar hlak enten da hindu te po ti khan kan englawas WhatsApp group asan party angai to lawa ti khan kan du kha kan lat tham mi atin kan zuk chiar thei bok ta ne chu wang chuan in tu na hen rem changa laila khami group siam tu te po kha an fakom ka tia an mani zara hian ti mayang lot lina teng te po hi kan chang chho han ti la engam mo chen chu an tela ni katlin nu khan an grupa aron post nasa deuh akha ti meng thei to paron ti tu akha lom thu te po kha kawasila tin ani min puina zara kha chu ai interview teng te po kha tinga tang alo thil hi engkim ka lo sama along relate tin kan lo delete mấy lâu ta hết ta hai chua le zung thei ta hnung lam pang mi de kan tu pon star mark kan kan da chu ani a san pain kan subscribe lem lo mission khat chuan khami general essay bi ka khan essay writing a khanin selected enge question hlui a random ang deuh khanin hemi chu common question deuh ne a chuak tam deuh bi ka tianga lo in prepare ang khachi ni lo ti na ni mo ka kan ni lo ka ziak top kami kha relevant topic ang chi ka ngai tua ti chon ka ziak top mai ani chu ani le kha general english le general studies speak ni ta se du chon general studies a hian mo hei hi ne thil pakhat han soi le ka du chu kan general studies hemi syllabus hi han en mei chuan hei I hmu anga engtin nge ne hei relevance for career in engineering service tiang top te khan om ta ne ti chuan khoison hi han en khan khoison hi han en la 2000 ama tang po khan 2015 kha han en bik ta ila helai hian thil pakhat chau han soi tel sang ka duwa general studies akhan he MES general studies hi amei me lo nge ne yang amei me lo zia ti ron soi ka duwa he MES bi ka hi 2015 MES kha kan en chuan current affairs an kan tiang chi tun lai thil thengang kha a om mang lo tlu ka ni amai ro chu general studies kan ti he Indian polity te Indian history lampang te general science te chuan hei Mizoram chungchang te geography economics mo khatiang kha le hei tunge thil mu chuak tu invention and discovery le award ti sang kha aron in pol nuai mai ne chu wang chuan in he MES general studies hi a all I lo le in ka sia ka ngai dana chu azau chu wang chuan MCS prelims in buat sai ang deuh tho khan in buat sai hi alo ngai ve renga a question hi adik taka thataka zuk solid tur chuan di lai kha kan han soi duwa chu wang chuan Mizoram engineering service a an general studies question hi thil all ai takani lo ti khe kan han soi duwa chu nakina ron tizel tur tan po theko ban chuana tur lak zam mai chi ani vak lo ani ti chuanin kan han soi zau lenga current affairs tam lo ka lo ti ta ni tuna khan ma se general studies PWD 2018 kan en le chuan khata phe ka chuan current affairs ka om lo tluk om pon pakhat pani om mai thei ti ani le ta ni chona dang chu kha general studies pa ngai ang vek kha ani le ta chuan power and electricity GS 2018 kan en po khan current events ka current affairs tak kan tiang chi kha om le mang lo ta ni ma se PhD kan han lu le chuan tam le ta MMC ni chu tak chu department ai chu tak chu ne kan han soi duwa chu
current affairs lampang he question trend en hian om si lo wa chu wa he la mi da tha teng ti ngot khan afu le ta suang si lo wa he ta PhD 2019 kami GSA te khason current events lampang kha aron focus le sia chu la chang enge achang le general studies te pokhal general science lampang te pokhal tam le a chu wang chuan in hall zau ve view angai ni chu wang chuan kha current affairs support ka han omit ngot the ani lo tina ni chu predictable vak lo alo ma me khami kha general studies le general english bi ga khan ta sela tian general english sa khan zona te po om trina technical paper ai chu atla puin kan in buat sai tha a chu wang chunin mark po hi difference hi om lutuk lawa general english emo general studies a ti tha hi chu atla puin hei mark difference hi ani tlang puin te kha kha ingai dan adik thei initiam nia ani na chena oma amai ro chu ti that rual kha poimo a chan chu english a kha english ti that ngora adanga hlam chia kha thil poi tak me nia chu wang chuanin hemi hun kan pe ka po hi tlema rual khai de win antina kan lo ni khata adar card kan lo pe tam thei lo ani po in ama so pe lo top ni lowin tlem kan in pek chho kha chu ngai a chan chu hemi english te gs sawang te po hian in khung theina chan sa sang lu tu atlang puin technical lampang he chu kan zirlai pon grammar hi chu kher vak sun ti thina engineer lampang de atlang puin kan week tlang puin ni kha technical paper khan atlang puin kan lo strong deu vecta kan mak mu kha difference tam lu tuk lo ni atling ho po khata khan in general english no pan lai tanga school tha chuak ti mayang english thiamo kha anron top ta thina ni khalai tak kha general english bika khan difference om thin an tia khalai kha enge ngai dan adika amai ro chu no pan laia nia aum se chuan tuna kan pek tam deuh chuan ti mayang kan lo ui kan ni chuan pek tam deuh mai tu ne ka tia a chan chu kha formula manga calculation ro pui tak te design te kan khoina sa khatiang po kan thiam te kha chuan khalai te kha chu helaya background kha chu ani te me umei ani tan chuan zero tur alo tlem deuh pon the amara chu khalaya kan weakness point kha hriata khalaya kha han zero deuh mai kha atin na tom chu ni alo mo me khalai kha mitam tak hriat cha kania ani le i technical paper han tila engineer tuna nang chu itlin na ka mechanical ani ta mechanical paper 1 2 3 vel te kha han inzo don taila kata kan ni che kan soyang khanin paper 1 paper 2 paper 3 kan mark zani thawan puta chonin objective mark za descriptive essay type ka mark za anita 50-15 kata khanin objective b ka khanin enge izira descriptive b ka khan enge izir chonin khalaya khanin atam tak chonin textbook BEB tek kan zirlaya kan textbook kha khamiang kha anda tha chuanin note class note ang chi te khan da tha kha anzir thina ni kha apoi mo em ma katlin linna na put lo poi monin ti thina achan chu online le khatianga enge objective te pon yanga 2mm le khatiam deu vai le khatiang chi online na wacha ringo tang chi kha linnan chuan atok lawan ti thina class note ang chi te po khan da tha thini kha nang enge experience a khalai bi kha enge ngai dan nia hemi kan start tuna ti mayang kain buat sai dan he cho MCS ti katuma kain buat sai tum dan ang chia tho khan ka kalpui ani tuna hiam tin he kan ka kalpui dan hi eng branch up a relevant karing ani chuan ta chuan in number 1 kan ngai poimo tu chu kha tu nei question ka ron lut vekanga adang ko ron chambel dona kan ngai poimo tu chu syllabus ani syllabus hi kan bible a mangila syllabus em taila engtin nge ain distribute mark distribution entinan syllabus kan chian lo chuan helaya hian entinan mai fluid mechanics si pathum na lom tan fluid mechanics na to kin zir ringotila amara chu kha paper chunga mi kha he thermodynamics heat transfer refrigeration air conditioning te ngai tha si ila na sataka hun ka pek ngot khan he
min chan dam don min chan him thei don lo ni chu ta tak chuan hemi hi syllabus hi hrechiangila engtin nge mark distribution engtin nge ron ti dan tin helai hi ka omit ringo chuan dik thei don lo ti teng te theng po khan ngai tua taila ti chuan ka ti dana chuan syllabus kha ka sia chuan textbook te chu kan nei veka kan vai em textbook ka kan first year atangin fourth year khen kha in ei veka nge ai ka lei le vek to athari ni lei le ka lei na rei le to mong a chan chu kan hun lai ka chuan chu englo te library te kan ho ta amar xerox te xerox te kan ya chan chu kan lei thei lo ni amar chu khatia hlo te kan han nei chhota kha chon kan zir lai chu kan lei tur ani ti kha kal ro oma ka lei vek shim shima ka chu kan textbook kha kan nei ya ta chuan chu syllabus oma textbook om le ta ni chuan poimo ta chu question trend ta hi a poimo ka ti ta ni ke ma chuan khoya po ani don ta ni a question ron engtin nge he syllabus thunga chang hian engtin nge chu question a chu khoi lai hi nge anon thur bing engtin nge anon ti kha ka ngai tua chole ta question ka zir chiang ta ni syllabus ka sia question ka zir chianga chun chu question chu a solve na turin textbook ka in chop ta ni ti chuan kha ti kan textbook kha ka nei ta a mai ro chu in sianga nang pani se thawanga kan huna limit zia khai sianga etina chun laman ha thok te kan lo ni a tin exam lai po hian gap om mi lo wa kan pe top kan tlang pop pop khan ya chu wang chan in revision hun ka om lo ta ni chu wang tin kan soile du chu mark kha mark ngapu mo mark ngapu kha lo ni ta ni chu wang chuan entinan le ka bu khan thui deuh te pokhan lo in ziak thei ani khalaya apoimo ni kan ria ta kha chu wang chuan in ngai tu na ka mangta note ka siam chhota ni chu syllabus ka ena Mizoram Engineering Service question ka zir chianga chuan IES question ka download ta Mizoram tana relevant turang chi ka englo le ta chuan kami base kan step by step in note ka siam chhota ni chu mak nga pu tur o mang khan solid deuh khan ka siam chhota chuan chumi ba ka chuan entinan he kan zir lai apoimo lai kha chu kan hre thia kan na hre kan ni le hemi kan textbook engen kan textbook a hnunga hian exercise om thina kha om thin kha khami kha ka solve thade uvek bokane chuan chu lawa chuanin a textbook kha ti khan kan han zir chiang le ta textbook atanga poimo thei tur note hi busari don lai ka siam chho manani chu ken bo sai dana ni le ta kha khan min puina sa khop in ka ria chuan helai question paper ka analyze khan min pui bok ta chuan syllabus ka ria chena te helai a hian engen yang helai hian ka chak tur ni helai ka chak lo chuang engen yang tlak theina chansi ala sange mai tiang chi khan ka ti ta chuan chu hey step by step kan ti khan a syllabus mil hian question zir chiang chung si in note ka siam ta ni mark nga pu o mang chi kan note ka siam chho veka ka khan mi puina sa tin note ka lo siam khan note ka siam khan concentration nen lo chuan note a siam thei lo phot ani chuan concentration mang khan ti me ang he ngai tua bing kan ngai tua binga engting en yang hei mark nga puin kan ro thla kang tiang chi kham khata kan han ngai tua kham note kan han siam chua tua kha chu thua ka hina lo la cham ve hi lo om ta ne tin chu ba ka concept kha ta khan kan chiana poimo ta multiple choice question kan ti hi chuan ina ta ka tan concept kan chian chuan a chan thei tlang puya ne em tinan a MCQ engma thu hre lo in MCQ kan han chaw thla ringa thiam kan bai ha tan lo thei ngili all tu ka concept kan hre lo chuan kha MCU a san pa ma chutil pa ka han ti lo po khan min pui chhota note ka siam te chung ka tiang chi kha chuan kha kain bo sai da na nia note ka nei tha chuan multiple choice question a han kal le taila nangni ponin nei ve ka ringa hemi mechanical engineering conventional and objective RS khurmi le je ka gupta zia kha kan nei ani ta khanin
chapter by chapter khana poimo concept le formula ne na da veka atopa tenge ne multiple choice question na da bokane chon kha chu ka zirna sa khati la kha asiat po ka se angreng titok me ang khami bu kha chumo chuan khami kha ka manga chuan multiple choice question chu ka chok boka chuan le khabu thade me made easy hi ka cha thleng boga made easy atang ti hian ka in ena chuan made easy hian handbook an siam boka formula toi te ang chi kha kang tiang ten en kan ti chowa chuan in internet a teng te po hian multiple choice question han chona tur hai India big stem ti te alo omta khata khan man in test nam ti hian kein hun ol ka nei chuan nei office a polo ni se kan huna po mobile a hian ti hian kein test kan in test lamol mol theita khatiang khan ka in test ani do me MCQ a chu online mock test ang deuh khan online mock test ti te lekabu NTN made easy te khami mechanical engineering book NTN conventional and objective aron soi khami hnunga mi te le hun kan nei chang chuan hun kan nei chang in ti la hei note kan han siam zo te hian a hnunga hian kan textbook hnunga khan multiple choice question kha poimo zet me hi an da bokani khang te kha ka solve ve mai thin chuan khang min puina sa le in ka sia alo me khalai kha ni tam takin kan hriat du ani kan ringa khalai kha ani le enzo zel la question ala om de unwal maya man mo lawila achan chu e hemi video interview kan mu atanga kan siam atanga e mi pani khatalin kan lo man tangkai po khana hlok don em maya chuan man mo lawila ani le MES in exam in board sei lai khan e hai na te lo thok ania isoi mangkhanin ani le zan lama te hun olte i nei thei kan ringa khalai khanin ni khata ani khat zong in daily nge a monthly nge khatiang zong khan in board sai nge ni khata darkar engza vel nge le khazirna ni man khalai bor vel kha nia kain board sai dan hi han soila chu sang ne som paru vela chuan general study sang chu kain board sai tan to ta a chuan he kan exam kha sang ni som pare ta ni kha chuan sang ni le som pasari khan science and technology a hen kala thoka chung lai chuan khang hun lai po khan MCS tur khan career hi kala pe ni asan chu MES ti kha engti ngi om don kan thres si lowa chuan khami kha na tau te thum khan ta kham MES ron om thlak phok kha ka in let tap phok ani ta khan MES ta na ka ti ha ka da thata chuan ta chuan ka hun ol nei anga no chu ka siam chhota ni office a pon ni ro se not siam khan ka tan to pani not kha ka siam chhowa ti chuanin zan lama hi chuan dar ka the angin hei dar sari atanga achang chon som pani ti te chhun lama kan lo ha deuh chuan ti khan kan lo zir rei lowa dar khat dar ni han thlem chang te po kan neya chuan ti khan chhun lama chon kan hun ola multiple choice question han in test na tam te phone atang te online atang te le notes siam na tam te kan hun te ka mang chho deuh bera chu office ka man tangkai ka tum thina chuan science and technology tanga kan han chuak kha maimar ZMC somi indin tan tur sonian na hi tam em maya ta khan ka duang thali chuan ka ti theilowa chhun lama te hian inzirna hun hi om mang talawani chhun lama phei kha chuan maimara kha chuan ZMC khan chuan a kalna te lo hla deuh bawk ne kan han ho hi chuan kan han chaw ve dewa zana hian ka tan ma theilowa da se da riat dona te ka tan chang te po ong ve a mai ro chu ka theiang tok tinan zana chuan ka zir tui chang ka meng rei ni me ka zir tui lo chuan tine thluaka lu that lo deuh chang te chuan han zir rei lo teng te po ka kan ne a mai ro chu exam tura ka in buat sai tak tina study leave ka lak china chuan chhun zan ka continue top ani mai ti khan ila ka chuak ngai lo thla ni lo akar ang chu ni ka chuak ngai lo in khung deuh top in ka in khung top a chuan nei chung te hian min thre thiama chuan ei le in te ti khan min phet thin ti khan
cái khung top anh ấy mấy cái tiếng hôn lại cái chú anh ấy lệ khai lại khan nên technical paper 1 2 3 kan soi kha ta technical paper big le general studies le general english chu ada na dang dai ta ni kha izir pol nge exam don nai kar khat vel bora khan general english le general studies kha izir nge ni tin dar kar khat vel pe ya technical paper nen khan arwalin izir khalai takha dar kar khatte ka pe thi na ma tian entinam dar hemi inkar dar chu mi za inkar chu hemi hi kazirang tiang chi khan amai ra chu general studies le english te ka chu ka petam ngai lawa dar kar khatte ka lo pe thin ta ti khan technical paper a boring deuh khan khat ta khan ka lo ta tin chu a ma khan khami civil service tan lo in buat sai ve ta na ka chu claim zong kha lo hriat sa te kha lo om nen khan ka hun kha ka petam lu tuk lo ani chu ani le tuna I post PhD a hianin kanan hriat dana chuanin tuilam pang khani deuh ta pa 5 nen khan ka enge I han lu ta ka khan englam pang nge in tho deuh ber mi puitan enge in service kha khalai ka shelo tam takanom karinga achan chu PhD kha kan lu chuanin enge kan tho tur ti kan hriat lo chuanin tuilo na kha om ve thei khalai kha ni enge in tho tang pui kala thok rei lo khop maya min post na lai cho hi ka soyanga adanga chu aziak angte mi he ama kan lo sia dan ka chon ka sia ni me amai ro chu ataka ka lo chil lo wa kala lo chil lo wa ka soi si lo mayanga amai ro chu tu na min post na hi chu tuisem tak hi kan nia tu na min post na big pe ka chu control room ania tui khotlang a khian kan oma chuan hemi phase 1 phase 2 atang hian anon pam chowa chuan on pam cho chu zonal tanki sang aizol pum te he ta chimphei kan ti referral hospital theng te pon yang chu tin he lama durtlang te hian ani cho veka kha aizol mi pui hian aizol le chevel mi pui hian tui nyang nar tak an nei theinan kan lo sem kual ani chuan kan section on na bi ki chu chhun zan zoma duty ngai ani a tuna po hian duty an om renga chol lion yemo san inrin ni chol ni ani emo holiday danga poni se kan chol solai section tuna kom na chu chol om lo shim ani ani chu ani le puzothan inzot ta zerila MES ni ta tuna hianin mi tam taken kan la hriat lo chu AE le SDO dang lam na te kan hrelawa reng kha chu pe te kha chu nang reng thina ni kha tam taken kan hre thiam lo thina khalai kha AE le SDO dang lam na kha min hriu la chumin huwa chuanin AE kan ni chuan engtik nge EE kan nianga SE te CE ti te promotion khami kha chip chiar takin man hriu thengem yeah chip chiar ta khan ti khan sia tangin ke po he lu thar ve tho ka ne MES rules kha engtinan engtik dana hian nge promotion om ti kha chu step by step le akum milang kha chon experience kalo chang thei ka chan thei che ka ring lawa chan chu MES rules atanga kan en angai don ani tin izona ma saber entina assistant engineer le SDO hi enge danglam na ti ta ne chuan assistant engineer kan ti hi chuan atlang puin site an la lo ta ni assistant engineer chuan officer entinan EE hnuaya tihian function china ma se subdivision officer kan ti hi chuan an mani hian subdivision khat hi EE hnuaya tho chuan an function na in subdivision kha an chang ta ni kha subdivision kha an encol ta ni ma se assistant engineer kan ti chuan enge EE officer te ti khan an thu thin ta a ti chuan hei SDO TC ti te po I muanga SDO TC te po mani in subdivision an la nei lowa EE hnuaya office khata ti khan an thok ho ta a chu adang lamna chu ani a AESDO kan ti hemizo chi he executive engineer chu ni ta ni promotion pakhat kan hu chuan no chuan khami ma khan departmental exam hi kan paltlang angai ta a ke ni po he exam ma ba kan ni departmental exam hetia kan lu ta ka chuan departmental exam hi kan han pek kan tlin nge khangai ne ti chuan EE an kai to nuwa chuan senior EE an om le a senior EE hi kan hria thiam thei dan tu chuan
JAG hemi rank hi ani le ta ti chuan en senior e zewa chuan SE kan ti hi anom le ta chuan SE zewa chief engineer so engineer in chief ani a chuan khe department administration le a secretariat lampanga hian secretary an om le ta chuan under secretary te pon om thale ta ni asang ber a sarkar level a an om tina ni chu secretary chuan department head ang kha chu engineer in chief khanita an pe ya chuan an pe le hemi a ranking a hi chuan anin ang rank in ka ria sol lo chuan engineer in chief le secretary hi ani chuan khamia kan promotion mutur ka chuan AE atanga EE mutur ka chuan promotion tur kha chuanin departmental exam thu nga ya chuan EE atanga AC tu pon departmental ngai thoem ngai to lo we ami kha chu seniority ang te seniority na ka post om dana zir khan post om dana zir ani tak chu khalai kha tam takin kan hriat thiam lo te kan ringa kan thlok pui ka ring ani le MES question chungchanga hianin han le taila a then chuanin negative marking om lo hi hay kan hrianga MCS ate chuan prelims ate negative mark te om thina UPSC ate ponianga MES a hianin tough question nge exam a chuanin exam har per pol anianga technical a chuanin ta khanin negative marking hi om lo tlat mai chu a thenin affair lo chan chu coaching then khat coaching local silve de utan chuanin le voithum voili te lo tem tan khanin in risk eng model hi om ve thin negative mark om lo view chuanin kha advantage lo riau mai affair lo riau mai te thina kha engai dan ni inzia hemi negative marking chungchang hi chu ama po khan kan lo soi ve thina ke ni po khan amai ro chu tunai chen exam NTNan Mizoram engineer te kan lo la tam tok lo ve boka ve bokina ti chuan ta hian negative marking lati khel lo po hian a hei chu lati thei lo mo ti na rilu te po kha om ve tho ani tin negative marking kan ti kha chuan le ni enge in risk di ka chu har to khop maya chu wang chuan a sarkar hian negative marking hi ikal pui tong ati ni pon ke chu kan hil em fran chuang lo ka mi kha chu tuna kan kalphung po hi athat tho itina ni mo tuna ke mani state ang engineer exam enge a quantity ngai to chuan alati alangai dam the chukati a mai ro chu an local pui duwa khami again negative marking hi a quality tan po thazoken tian kalpui du ni pon atha ka ti tho 50-50 ani le inzo zelta ila engineer line ani ta tu engineer line a khanin civil te mechanical te electrical computers ka tiang kha omta ni line nga line sari light pon yang telecom te pon lomta mizo te bi ka mizoram context mizo te bi ka hian ngai to taila khuta kan an zira ta chuanin vairam ate ta kan thok du thin lo ni than chuan khata khan mizoram mila engineering line bi ka po khan subject than thiam tek po kha alanga yan ti thina khata khan nang ma thlir danin mizoram chunga thok du tan han tima yang amoi lo ni lo sela mizoram chunga na zong du tan engineering line bi ka hian eng subject nge scope tha anga rampona thok du company emo khatiang company lian thok du tan khan engineering line bi ka hian eng subject nge tha ang ti kha thalai te engineer on nizel tur tan nge I suggest du yan nei kan soyanga ania Mizoram context ngor a post tam zong te le post nei tam zong te le thil dang han ngai tua kha chuan tuna hi chuan civil hi ala thaber in ka sia tuna landa nai chuan amai ro chu a thaber rual hian kanin ti mulu tu kanin tram chu ve thei thowa ti ro chu sia da tha tin khati lai khan engineering branch dang kha ngai tha pal kha awal ta ni a chan chu engineering branch dang ina anti the kha atam sia khalai taka kha han soi zau de po train ka sia hei Mizoram chu kan thria tangem state sarkar a hian kanin ngat tlang puya sarkar na to ka hian en tin heta ate bera tangalian ber teng pom factory lian te kan nei lawa industry lian te kan lo nei lawa chu wang chuanin
hemi consum kanin nga na hi sarkar ala ni deuh tlang puya chumi ani wang chuanin enge niang branch dang antinan factory te industry relate lu tu kan chi le private sector private sector khatiang chi te le enterprise kan ti te enge entrepreneurship ang chi te le enge niang hemi workshop lian tham kan han chi ti chi te industry factory lian tham kan ti chi te kha tun din muna hi chon ala har sab de wa wang hian enge department dang tang kha chon tlem chuan chan si chu ala chede uzok ni in kan che amai ro chu ta tak chuan kan han soi le du chu he Mizoram sarkar chung kan han en po hian antinan PWD te po ka wa thok ve zoi ani ta te khan civil le mechanical wing te kha thatakin in coordinate thok dun tur ni in ka hmuwa a chan chu he ta konga siam don chuan roller tha te lo ngaya mo machinery and equipment lian pui te lo ngai ta ni chuan building a te po air condition le refrigeration te firefighting thleng pon niang lift te pon niang design lo ngai le ta ni khata han thok dun thok ho turan ni na khana satakin ka va hmuwa ti mayang chu wang chuanin hemi tuna Mizoram PWD a po hian kan soi to panga hemi mechanical division po hi tlem chuan hei ai hi chuan han lian thei deuh se chuan enge consume sen teng te po tam tak machine equipment kan encol dana te consume sen zong zong ate le thil dang kan equipment kan man ro man dana te aniang chu le man ro mang tura mi antinan roller chu operator lo ngai ta ni chuan operator a thuta ngaya kha operator khan dik taka achil te po kha lo ngai ve ta ni tin dik taka alo maintain te po kha lo ngai ta ni ka soi thui de rem ka shelowa na mai ro chu khata tak khan e helaya enge ne knowledge nei tha kha anlo om ve le ta chu wang chon khating lampang chi te khan tun ayan na sa zok hiam engineering branch te hi inpo tlang le zual zok hian kal ho thei se chuan tuna hi chon ma kan som zok ngem o ti da ruwa alo langa ti chuanin hei agriculture sector a teng te poni agriculture machinery and equipment lian tak tak te oma ten cold storage ti te food processing lampang hetiang chi te polo oma ten factories le industry teng te polo om ta hei ten hei transportation lampang te tin irrigation a point hei post ki mani big page post kan la nei mi lo irrigation a teng te point mundang ai chon mundang ai chon nei vekane khatiang chi te kha ga ngai tua hetiang chi hi Mizoram a hian mechanical engineering te an poimo na hi tun aina sa sok hian kan sarkar po hian min ngai tua sakse kati ni he mechanical engineering lampang atangin ti chuanin thil pakhat che gan soilenga tun lai hian hei kan sianga Mizoram hun sang hian mani kut khoi self engineer ti tiang antinan thilan lo siama thil tangkai tak tak ten lo siama ni athen chuan mi ti dan zui de kan innovation anon siam thar le thina ti chuanin invention teng te pon nei ve thin ne chuan heng innovators kan ti tam tak te hi Mizoram a hian anin phum chau mai ne kha an technology tha tak tak si amai ro chu han enkola han chompui ting tur kha an om lo ta tin chu baka sumlama har sanna te lom de obok ne khati khan mi in phum an om chewani chungte nen chuan tun lai chu hei WhatsApp group te kan siama Mizoram Mechanical Engineer and Innovation ti te kan han siam chho ve le a kan han soi me menga engtinge Mizoram a hian hetiang enge mania thiam enge niang thiam thil nei
mo mania thil khoi thiam nge self engineer kan tiang chi te engtin nge ke ni mechanical engineering te hian kan promote ang ti te hi tuna hian hei na whatsapp teng te kan han siama a group ang teng kan oma kan han discuss a tin Mizoram sarkar po hian innovation facility center hi science and technology mystic kaltlang hian tuna hian a buat sai meka heng teng te po hi khol lian pui thatak tak mei rampona te enge rampona teng te po za pui omlo khol thatak tak CNC machine khatiang teng te po ka om rui me chunga te po chuan engtinge kan tho ho thenga engtinge Mizoram tan hin ma kan lak theng ti tuna hian he kan in hlom khom chove meka chuan kan technology te po in transfer to in tikhan Mizoram a hian hemi mechanical engineering poimo na hi engtinge kan lam chho ti theng ti hian tiang ki mani mi mal po hin ma kan lo la chove thina ni tikha kan han soi tel zoi nei chu ani le khalai ka chuanin Mizoram pon ni sela Mizoram chung pon ni sela kha chu ma ni tuina bik kha poimo tina ang deu ni mo alo mem khalai kha ani chuanin MES exam chungchang an soi le tai le MES exam le MCS exam hi enge ain hlutna ang chi a difference khonge thazok enge khonge sangjok anti te na moi lo mai thenga khalai kha enge engineer kan nia wanga han soi vulna ang po ni chuang lovin mi ani na dik tak ang kha i hriat khalai kam ner hriate ne Mizoram engineering service ti te MCS te hi enge post na zaum takani antinan kan senior tam tak te po antinan MES lovin ziak tim to te po noma an zaum ka tia tin he po se hi a zaum ka tia chutiang bokin MCS te po ni an enge ne an na tho na line na chu tlemina lo dang lam po ni the amaro chu na zaum tak ni ti kha kan han soi du photanga kan han soi du phota MES ti tur chu na kalkong kan sheveka pol sompania physics chemistry mathematics PCM kha la kan ngai ta photani MES kalkong chuan mathematics te science a chaklo fal tan kha chuan po sompani science lak po kha alongam amlo ta ni akalkong abul thu ta tang kan se chuan kha an ya chumi hnuwa po sompani kan pass mut khan kan lo la kal thi reng lowa entrance te kan pe ka lo ngai ta ni tin private te pon zero te pon om thea chu po chuni se PCM kami ka pass thim shim ngaya tin college tha te antinan IIT NIT kan ti teng te changtu ngat pe chuan entrance exam nasale zola la beile te alangai ni chu wang chuan kha a step kha ta lo ni le ta ni chu ta chuan kumli chung khir khan zet mai hanzir le angaya chuan khami zir to hnuwa khan hei computer certificate te han nei le a kami hnuwa in buat sai fe hnuwa general studies te han ti tha le hnuwa kan tlin chuan MES kha alo ni ani thei ta chuan chuan amar chu Mizoram civil service a chuan enge BA chin khanin ka sia graduate mom tin engineering lampang pon kan pe thei le ta chu wang chuan a line ang zong a chuan MES a chuan heta amishing kan claim ta a competition chuan amar chu civil service lampanga te hi chuan aminol pui khan kan be ni wang kana competition chu asang mai theya amishing anga hante pon antam ani amara chu thil pakhat han soi ka dur ve chu MES chu exam hi kan lo tam lo dewani pon entina somluk za te lo ni ta ponila an tak de ram me ni tu po hi ti top me ang chu wang chuan midang kha an tak lo we ka ti na ni mi lovin khami engineer on zero chuak to na han zong du tak tak ang ru pu kha chu rin ai khan alo an sincere le zual ni hian ka mu thina chu wang chuan hemi MES po hi a competitive hi asang le ni ti kha kan han soi tel ram do ni chu MCS le MES chungchang bi ka khan ni MES ti tur kha chuanin PCM physics chemistry le maths khami kha thiam nga ya chuwang chuanin anol puitan kha chuan general line tan kha chuanin alo har dewani chuwang chuanin tlem chuanin asang hret emo hanti na
han ti theina chan sa om ve tla ni a lo me ma khalai kha min chan saka ani le a top lam te kan an hnai chho do nga soi tur tam tak phei chu lo manga e kan in thlasung chu lo nga ani le interview chung chang hi zona tam khop maya mi puilam zona khanin e interview hi kan theu nga e abikin technical lam phei chu akan technical de uruta mi han biang biang le communication lam pang hi kan che thei em maya kata kan interview lam pang hi abu tenge ilei nge nia nge communication atha nge coaching atangin in zir nge online atangin mock test te itia khatiang chi kha zona tamani kha interview a plus point emo tips enge moni khatiang chi kha emin share thengem nè cái mà thì đàn anh mấy đó na cho nè lâu traffic lâu này cho anh tôi cho người ta sẽ antenna mock interview thì cái entry na YouTube thì nó về then interview tips thì po hi kan share về trên ta anh thì tour nghe thì thế kan share ra thì cho anh MPSC cái interview ka nghe này kami cái experience ka han soi tai la MPSC a chuan ka sia in che na hi a fai tur ani a chan chu kan thut na kha alang sar the ang reng khop me ke le ra thang khan chip thleng kha anon hu chiang he me mani chu wang chuan kan dress apo hi fel fai ta ka dress kha apoi mo hei chu interview a chuan ani da dan tur ani shrim ta ne te chuan en a chang chuan hemi HR kan question kan tiang chi te poi a om lo wa ka experience a min zo direct te po ma amai ro chu HR question min han zo zeu po om ve tho antinan tell me about yourself ante nge khatiang te engwang nge he na hi idu tun MES a phek min zot na sap khop me ma sai ni ting to senga ting he du le na chan tiang chi te mo enga ting he iron than le na chan tiang chi ka min zot chiang ani tin MPSC min study a chuan MPSC member the an qualify katia an fing ema chuan zo na zo tur o tak te po min zo da tin nervous lo hian min siam thiam boka friendly de hian kan suklu ta ti hian he an special na nin ka she chu wang chan MPSC board member ho po he ka fak le ani ti chuan in he HR question teng te po khamin lo zot ti chuan ka in board side na chuan current events ka chiana sa ni current events a big takin exam interview don zing of online ni a khatiang ho pe hi chu riat vek hi ngai tuk me heng hi chu kan a current affairs lampang te hetiang hi kain bi na sa ani chuan technical kha chu technical ani ta ti chuanin technical kha chu technical expert pakhat kha thua ani khan aduang hoi zong zong khan technical kha chu min zot mai ta technical kha chu soi thui lo taila chom tun lai thil thleng enge antinan tuna thil alo thlenga chuan hei hi enge ingai dan engtin nge kan solve ang hatiang chi analyze turang chi te po khan decision making te po khan min zota ti chuanin general science a hi general science hi menon zole zo an ching boka keima experience bi ka chuan antinan hei law sang teng te po lo ta ka tiang chi sang teng te po kamin zo thin ta ti chuanin engtin nge hei kan history an lo nei veka past experience kan lo nei ani chuan khami kan past experience atang khan documents submit atang khan lo en veka khan hu veka chuan khang atang khan rem te min zot boka tin technical bi ka chuan technical lawa poni tho em ka shelawa hey organization lian tak te oma India le khovela antinan tuna SAE ti te mo SAE ti te no SME ti te HRAE engia full form hantiang chi antinan tuna organization lian dang
nghe hay UNO thì các tiếng chỉ mấy tiếng thì bộ cả full form tiếng thì bộ mình dọn về phố chọn public engineer tan chọn hay nghe SAE làm bùm nghe han tiếng chỉ kami làm bùm technical làm bằng lệ khovela nghe engineer in lom liền nè an CM organization thì cái nghe ni tia mình han dọn tiếng thì bộ cả mà tin Mizoram context chian view ngay à Mizoram context ấy and tin min han so boka chan enge Mizoram population enge sex ratio enge ti te Indian population enge khatiang chi khalaya a census ho a census ho te who's who teng te kha kan chian e me mangai boka ni Mizoram le India abikin chon khobela a shoi tu langsa tak tak te boka chuanin kan om na veng teng te poi hriat chian angai ko me then ka chu a anon chu ka tungin pastor ning ti te po min sot ve no kan he enge friendly de te po khana niam chu ka shela wa president o khang te po kha a tel ve nok the ya antinan RBI governor ti thleng te pon mo khu ta le kan governor khatiang chi te an ming le no te kha zo oma tin chu ba ka min han zo howa khan he antinan enge thil thleng langsar antinan thil thleng langsar de ude bopal tragedy gas khami englo an thi pui kha enge tiang chi te mo kha tiang chi ang khan in buat sai zau kha ngai ve khop me chuan who's who ang chi hi chian a tha boka chuan entinan question kan hriat chi lo teng te po hi min lo uzo hian hey khi sir ka chang the yang em ka ris the yang em tiang tal po han ti hian an lom jok mai mo ka ti amaro chu hey educated guess angin an ya ka ti chu an ni lo baksak lu tu anga han ti kha chu ka ris ka chun hriat lo kha an ni me amaro chu kan hriat ve deuh si amaro chu kan chan fak ngom si lo ang chi a chuan khatiang te po ka sa hei chu calories the yang em hei kalo chang the han ti moi nai teng te po ka personality ka personality kan en boka so wang chuan om zia chuan he kan current affairs te khovel thil theng te decision making lampang te technical te le ke mani history background khatiang zong kha min zota HR question po hi neglect lo tur antina tuna tell me about yourself han ti thuta ham hai te hi lo ol ve a chu wang chuan HR question po hi input sai ve thawa tha ti kha kan han sai thing alom hle mai khalai kha achip chiar boka ani le azona to ber dot tu lam han nai toila in zotila ani le experience tam takelo nei ta khata khanin experience nei lo avoi khat na ron ziak tek khanom theita ni khata khanin mark le written mark le khatiang khalo nang ta se interview a le khatiang chi a khanin ato final decision ang chi te kha han enta ila khata khanin experience certificate te om nge nga I thil tel nge ya khata khan experience lo nei khan working experience lo nei khan I mark te min advantage nei ve dewem tinnan khan interview ate khanin an nge bonus point te om thengem kha chu ka chang mai thei bik lo a chan chu fresher ang veka candidate kan ni ta ni chumi experience wa nei tu ni or tiang khan ko la ni lawa helai ka lo experience awa hot kan helai mi etina ki ai lo ti thata a interview a that miu chuan an lak mei chu ka ringa amai ro chu kha chu bo tho thu ne ke mani han soi thi aw lo win ka sia khami bi ka chu working experience ka kan nei kha chuanin tlem chon ril ro chon kan kan deu mai the atara wang yam chu ka shelo le kha ka chu ani le ni chin khan kan chang to em o ka shelowa English akan usage and vocabulary le GS akan general science KCA tiang chi te kha oma kami bi ka khan le khabu enge refer ti kha a oma le chin khan sang te ka sia ani cho in zot non to lo mai la ani le puzo thana top nan in zot tai la I zirlai tele engineering line lu chil tum tele MES exam be tum tu te tan enge cha du nei ti le nang ma shrimin enge message ema fui na thu cha emo soi du nei kan ringa chung te chu atop na mian soi sak ta che ne zirlai te le engineering lama lu du kan ni chuan
Paul sompar le sompar ni khan science kan lak ngaya science kan lak khan mathematics kha kan lak tel nge ngai ni engineering a chuan ti kha kan hriat atan kan han soi duatin engineering hi na zom takani a chuwang chuanin a hna ang zong po hian Mizoram ani emaw Mizoram pon India pon lama po engineering hna hi na zom le scope thatakal ani ti kha kan han soi duwa chuan engineering ron zir du te nomani chuan la zir tlak takani zir man hla takani ti kha kan han soi tel duwa ti chuanin hemi Mizoram Engineering Service ron be tum tu te tam tak an la omanga chungte ta na fuina tila no han soi du kan nei ve chu tunlai abikin zilai te kan van nei to abikin tunlai thangthar ten van nei le zola social media chak takin a oma engkim hi kan phone atang te hian kan mu zung te ne chuwang chuan he social media hi mandan thiam ila social media atang hian thil tam tak kan mu thea antinan career guidance chungchang kan hretheya kan du na lam hoi line kha enge a thaim ti engkim kan mu thea chuwangin career guidance tran pa anei po ngai to lovin tu na hi chuan ke mani hey social media chak social media le internet IT thang chho zel wang hian tuna hian hei kan mobile atang te pon kan mu thei chuwang chuan hei man tangkai tum ila tin he thil hi kan man tangkai phot chuan kan nun atana thil poimo tak tur ani ti po sia ila zirlai kan zir tu topic sang teng te po inzir chian na turin inzir chian na tur tam tak omani ti kha kan soi tel duwa tin social media ina ati chiat khoplek mishing ni lo tumila social media ina ati chiat phak kan ni ani chuanin kan tuma hian kan la chiang tok lo tepo ani theya chuwang chuanin he social media hi atha zonga man sam itumang ti kha karon cha du boka ti chuan Mizoram Engineering Service exam le zel tu te tan chuan he nichina ka soi kha poimo masaber chu syllabus ka hriat chian angaya chumi hnuwa le kabu te kan nei tha anga chon question pattern te kan zir chiang anga kan exam hun chung engen yang ataf ema antinian paper 1 paper 2 han exam teng te phei chu a hau taka gap om mangbok si lawa chuwang chuanin engtin nge a thazokin zirdan tu thazok tiang khan ngai tu taila ni china ka soyang khan kan thei phei chuan no tepo siamila acha in karinga ti chuan beidong lovila voi khata kan tling vek theilowa voi khatna tan chuwain voi ni voi thum po ni thei beidong lovila ti chuan ti shamila pathian ron tlatila ti chuan in engtik ni mo chuan kan la hlotling nge yang ti kha karing chuan hei lom thu han soina soi du na tlem zong kan ya ke ni ang helaya minon kom ve tura in local hi kalom tak me mewa phulo po ke tia minon sil tir pe ki chon aza te po ka zak deu hi ala amai ro chu hetia minon kom kan thil han soi ang te miten apakhat tal pona tangkai puina alo nei ni chuan alom om hleng ka sia tin in thil ti na hi hetiang career guidance thatak ania midang te fui tu ani boka kalzel ula ti ka du sakna samber ka hlam chawa ti chuan tu na khan thil tam tak kha khan soya mi du lo zong indu lo zong te po karu chak chuak pal theya chunga chuan in mi ngai damna karon dila tin engamo hriat bel du te in lola neya min lola ron ve du ani chuan engtik lai pon ron thei in kom reng don ani ti kha karon soitel du bok ani ti chuanin lekha kan sir chung khan soi mai hau lo tu ra chu nu le pa kan chung le khat te ania
tuna har sa chungin kan tan student loan te an han la ti khan an han boi puya an ma ni eile in tu tha pongai tu theilowin nu le pa ten min choma thei to pan chua u le nau ten min support a hetianga hian lom thu ka soya chon pathian hena min kai soina lom thu ka soi tak meu boka ti chuan ni chin khan kan lo la soi lang tel lawa kum sang ni som panga khan hemi mizoram kron chua chho don khan nupui ka neya la longpui nia ani hi assistant professor niin shambana college sa hian tuna hian athok ve meka ani chunga hian lom thu tam tak ka soi du boka ka zir chungin complain hi ani ngai lawa min motivate em china phun noi mi alawin thei to pin min support min back up tlata alom om katia achunga hian kalom tak mek mewani ti kha kan han soi du boka ti chuanin thiante hi kan han soitel le duwa achan chu kan thiante kha min support tu lian tak kan ni thina I high school kan han kalai te po khan achang chuan hei enge niang moto te kha kan han nei ve thina kan then ho te kan enge pathian chuan mani in chan pui mi te chan pui thin ti kha kan moto ni thina hei hi tun thleng po hian ke karilwa hian thar reng thina ti chuanin achang chuan mi huana te po kanin hlo thina PWD labora midum ho te ne na chakhnunga kan han chuan dor chang te po oma ti chon mani ka kan zirna sen so tlem zong kan lo tum thei takin ti khan kan theng te po kanin hlo ve thina ti chuan ai zola teng te po hei kan thian te tuna chuam mi hlo ting tak tak kanin to a then chu zirtir tu hlo ting tak tak te an nia then chu doctor te pon nia tuna hian an ni ina min motivate na kha ka mang tangkai chho zela pol som pakha song pathi kan zir lai pon ti hian mi tui choi ten kanin hlowa zingkara te lungte kan puthina ti khan ka thian te ho zara khatiang ang enge tumru na te kha kanei pha chu wang chuan ka thian te hi katan chuan an hlu em mani ti kha kan han soi tel duwa ti chuanin ko san le khotlang hi soi mai ho lo tur ania chu ke phei chu hetian vaira mak lo thok sep to chu min hnuwa ron chuak chho le chu kan ia thei to pakein zirangai sia ko san le khotlanga hian kalang tam theilo em tin chhun lama hna te lo thok bok nen chuti chung chuan hemi kan veng electric veng aizol ko san le khotlang ten min support tha in ka sia chuan an ni laka hian vuina tur ka nei mi alawa ti chuanin zirna an ngai sang ni pon ka sia zir veng chunga mi lekha zir du te hi an hre thiam me ma hei hi ko san le we me dang tam tak ta po hian an entona ta na thain ka sia chu wangin electric veng aizol ko san le khotlang soi tu te le mi pui te chunga polom thu ka soi tak meu ani ti chuan soi mai teng te po kan la neyanga tin han soi sual pal te po kan nei the khating khamin ngai dam ula tin zanina hei minon komna hian indu ang te po ka lo soi chuak lo mai theya min zo danang te po kha ka chang chuak thiam lo pon ni mai te interview ka voi khat ti nani ve thowa chu wang chuanin azona han chan thel deuh te po ka nei theya engemaw hriat bel du te in lo la nei ani chuan minon beshe lo ula ti kha ka cha du cheu ani lo me ole puzo than voina in kom na hun thatak te min siam saka kha message ro pui takte kan ngai tha zirlai tele engineering line thlang du te tan kha beng war thak donin ka ria tin thale loka te MES exam te engineering exam te kan bei chole donania abikin engineer line te tan khanga khan tuna kan puzo thanan min share na zong te kha kan share kha chuanin hlotlin na tam tak kan char don ni in ka ria alom kan tia kan kom thei che hi zaina hen kan lom hle ni ti kha min an share sakla kan duwa tin Mizoram
sorkar aniang ami pui te ta na service pe inia ina tho na le ikalzel na tura te po du sak na sang ber kan hlan bok che ni galom tu ke in kom na hun thatak mi siam sak wangin i chunga ngan lo me ke pa galom